tuiruang loya thilmak ziak tu h lalbiak liana MOP sesong unit kumsang ka zakwa somnga paruk April tha a mong zung kai Manipur khuwa intlem te chuan tuiruang lui sanghaman nan ngai hi zung vasopin an sor khuma van pong suara ngoi an lo do ve a an hlo ting hle maya khar ngoi ti chelo chuan an ho sana phai sanga le sangadang po an tlade urenge an tia kamak pa te suak thoma le tu anen chuan zana ngoi veng tur chuan kan kala thimhlima chuan ngoya ka oma ka thian te chuan ei rong an bola kan chak mai lipuya chuan thomak tak tak mai ri huaw huaw ri buan buan soi ngai na po ka hrelo thom na tak ani chu enge kan tia ngoi tang chuan ka ding chuaka mei cherin ka han e na engma tui che tui phone om po a om si lo ka thian te po chu mei cher chi in chaklam waw kama chuan an han kala engma thil dang lam om hu tur a om si lo rei po ani lo ari phuta chu enge kan ti le are ngal mai si a enge ni ta berang le ari thom chu pui takani kumsang ka zakwa somsari pani April ni somni parukhan tu anen tipai muka lendeng turin kan kala chhun khothat lain thina tak mai aron tle phuta tipai muk tuiruang le tuiwai in fin na chu long thun zom na ania long te chu thun that man ni heklo luimong lama chuan alen thla a vai sum dong lukua long lian chung nei dorbung ruwa tel trin le khonwat tui trin thanem tak phur chu tuiruang le tuiwai in fin na thlang lipuya chuan alen pilta a dorbung ruwa sum tam tak man phur ani si a eng tin tinema nu chhuwa tumin an beingiala keipo nu chhuwa tumna hian ka tel ve ani nu chhuwa thei ani si lo an uingang mai si a vai tui thiam tui chunga dar kar khat don lai om thei an zuk hruaya en chiang turin a han luta alo chuaka vaw kama biri te a han zuwa poisa chumin pingei nge yang mo atia mang antia ruizen kangin alut le ta a ruizen chu cheloin an thria a thlung zo tong tia chuan an han puta ruizen chu alongin an put chuak tamaya alutala chin hriat ani lo zukfin fiangam anom si lo luidung khoya ma mithi ruang lang mula om lo abo hlen tamak ani engea chan hriat thiam har hle mai ti chuan engea chan le wang niang ti hriat tumin vai pui thiam an zuk hruaya a hmute soidanin pui thiam chuan waw kama bol lo engemonen na han cham puala atraya ti chuan rul hong sen ang hi tuya chuan aron tling zera waw kam lung ke ka kara chuan aluta a pui thiam chuan heli puya hian huailal nu pa fep tla nuang to an oma chungte chuan an lo pot som veka asa chu sanga ten an eizowa ron lang chuak tur a om lo ani he lui hi an khuap don tak tak ani chuan mi hringa an thoi anga yang atie anti he long pilna bul chakmaya hian kumsang ka zakwa somsari parukhan CWC hovin lungver khol longkar che in tui chung an vera khol na thoklai richur chur chu atop le chu thina a khol lama engma fel lo na a om si lo an hlau don don in an soi helai mun hi tuiruang khwa top na tur ni in an soya kumsa ka zakwa somko pathum thalai khan tuiruang le tuiwai in fin na thlanga tui nuai le ya pipe lian tak phunin cement bag sang chuang an chunga an chun lai tak hi ka hmuwa khol thil ti le na tho dan hi amak ngei mai tun ma chuan helai lui kam suar bung kam phai phul zim te a hian vok palian tal tur man be azak nema an chun ngek ro ang hi an hre thina keipo saka zakwa somnga pali khan kan fe hodonin tiang chu ka hria kapa hne na chu sangal chu alian om mange katia kapa chuan sangal ani donin munile saza hur khama om so ani mai lo mo atia tak tak ni mo kumsang ka zakwa somruk pali khan
helai tui ruang kam hi khopur khuain thloma kan neya bu seng lain pu hmuaka chu mau pu ma in karka in wangai tlang pangkham kar saza ka tumin achuya tlema hmun rem ko pang a han dak chu saza chu alo le hoya han ka mai a han tum chu api pitar kum som kwa lai mi ni in a hmuta tlat maya amida han nuaya ngun taka anen po in api chia chia ni in a hmuwa kap ngam ta lo chuan a ho sana thama thleng zanri ai khama chuan zual kowin api thi thu an zuk hrilani han kap luita se enge anang le heng kan han soite hi ani na tak hriat silo keipoin ka hmu le ka ton hriat an ni e lauluya lal sanga thil hmu ziak tu siro khuma mison veng thang upalal sanga mana sial suk tuna kulikon mun thar chuan kumsang ka zakwa somsri pani zulai ni somni pakhat zir top ni lauluya ami hmu kha amakti alare lo upalal sanga chuan heti hian min hril kumsang ka zakwa somsri pani zulai ni somni pakhat zir top ni ani a ten zolen kanin kara luilian ve tak lauluya len dengin kakala luidunga chuan len kadeng chho zela lau trioli kan han thlen chuan mi pakhat pate deuh lukir len suakeng akong hrena chem thiat hi luilaya ding alo oma heng luidunga hian mi in sanga an bom thina wangin len suakeng ta chu sangadap tura ka ngai dewa nangma chawinem ni om thiani neyem tin ka awa min chang lo miron en ringota nakina chuan achem akonga athia chu phoya kalama aron the pheya ngada zona nek chuan rale lampanin a hleu pheya ale lu ta a alo chole tareng reng lo mai ani ti chuan are tawang wanga nuam ka ti wak lo ni ang chaklama len den zel tum kha kania holama han pal thak le kha ka chak tawak lova luimong lama ka kir le a ka ho tamaya ka mi hmu kha mi hring nge chu ania makero chu ka ti khop mai ati ram hoi ani ma na ati du mi lova anin nain a muchianga mi hring nge ni in a hria chempo akenga len suwa akeng boka amai ro chu abia ka chang mi lova a melero a hmuwa tui an ni lo a hmu laya lo chuak le to lo ero hi chu makzong atiani heng thu hi a soi chak reng wanga soi ani lova thil hriat engmo mak deuh neya ka hriat ka zo wanga a soi ani e sakei hliam chuina ka tel ve a ziak tu zelal thang liana senior advisor MOP Upper Republic Unit September sang ka zakwa somruk panga ani chia ka hretalova tlaidar thum vela ka phai kaljin holam chu ma muamnal ina ka thenga ka in pi faizo chuan nu pakhat hi alo luta athu soi chu hetiang hiani in lei pui thlai hmuna khan ka han kala pilali akal intisia ka ko thina min chang hau lo thambul vel khanim pesel sula sakei hniak te ka hmuwa ka hlawa ka lo hole ni atia an soidan chuan ni zan khan veng chak pulina te ina an sum huna sakei riak ni om tak ani alo lut lam hniak chu zanlai ro sur khan atire veka ma se dai lam pana an hniak ro chu ro sur nuwa an hniak ni ngei turani ro in a tham mi lo an tia ti chuan man hmuang reng takin thian pathum nen ma hmuam nal te lei pui thlai hmun pan chuan kan kal ta thuaya olbun silai mal ka kenga ka thian te chuan chem an kenga kan kal ta a thlam kan han thlen chuan thlam thlang hnim te chu a pesel sula kan han en chian chuan sakei hnu a om tup mai boka pilali a hnu na chu thanglama chuan a pesul boka engdang ni lo hi sakei hian a se nge ni don hi an tia kan chui ma yang nge in lam kan punang ti te kan soi ho hnu chuan thui vak lo tal i en chiang te ang kan tia wawa chuan kan lut ve tamaya
lo fing khat vel kan chuya pilali ruang chu kan hmu ta a kan hmu vele a thahwal nan ti in silai ka han ka pa lo thlaphang reng su ti in ka awa sakei hian alo einual to a among tam abante a eya aban le lamphei chu kan hmu zo lova apu ani ngei don hi kan timaya kan pia lok chu fe kong ani a fe lo hong chuan kan silai ri an hriat vele min ron awa inge in ka an tia ke ni chuan local te u hei chiat kan to ka ni kan tia fe ho chu som don lai an lo thleng phei thuaya thilom zia kan han soi hnu chuan pilali ruang chu zon ho turin kan buat saya kan hon pui tamaya khothim vela in kan thlenga upa ten sa se ruang hi inalak lu lo a tha an ti wangin kan phumna hmun tur dai thlan mola chuan kan da a ti chuan tlangwal te in pun khomin thlan lai kan trana zan lai pel hleka thlan kan lai zowa kan phum hal ta ni kan hon don chuan thlan bula chuan mei kan chema kan ho sana hemi ma hian wal upa ten kan sakei hi a huai riu maya ramriak te po an fim khurnan I hrilang u an tia kan hrila ramriak po chu an lo ho de vekani an soidan chuan an lo ho konga kongsira sakei ri kan hria kan hre mai min zui zel niom takani kan hlau khop mai an tia ti chuan atu ka chuan thlan thut le kho har ompui chuan omni kan kham ta a ni lengin kho har ina chuan kanom khomani ma hmom khuwa tanga hlawak lo kem khat vela sipai kem a oma tlaya chuan sipai kem sibudar le sipai pakhat an lo kala an thu soi chu jing cho e ma in kan tui khura kan in buala kan thian pakhat chu thomna suk tura nei wangin kan hon sana kan choi khama po chuan alola hong lova kan en chen chuan sakei hnu te kan hmuwa thi sen bua te kan hmuwa sakei na se ni ti kan hria kan chuya arwang po kema kan hon to a minon ompui theidon lom ni an tia tlangwal pasari vel nen sipai kema chuan silai kengin kan kala sipai ruang chu kan han ena asadang ei haulovin a thin le alung vel a ei ninge hian alanga a oma hian a ko phuau maya a mania pilali a einen chuan adang lam khop mai hemi zan hian sipai te chuan riak ve turin min soma tlangwal pakhat nen kan riak ange midang chu horo se katia an hota a sipai hne na chuan in kem sam fai china hian kel thlungila sakei hi zana a local mai theiani kan changange katia kel chu kem thlang sam fai china nget dewin kan thlunga kem atang chuan kan chang tamaya kel chu zan khuwa zakin abe tlaivara a khongai thlange mai ma se sakei chu a local mi alo vai dor kai ser thum karu ziak tu ke than siama MUP veng hlui kum som pathum mi lek kani la hian biate khuwa tangin aizola ka kalve a dor pui phaya khian cheng khat man lek thil kaleya chuti lai chuan siki in kamis a lei theya vok pui hi chenga in a lei theya cheng khat chuan kamis pali lai a lei theya ni ka thil leina man chu ka pek thei hila kan tin kwalvel kan then nu chuan ka hre chuak le a ka ki le wanga dor pui pa chu ka va pele a alom zia mai chu o ma se ama in kalom zoka tu thleng hian kha ka thil ti khan min ti loma kanun ti hlim tu berte zingami alani zelani biate langwal ho chuan aizol an kala an lo hon hian an ti tui ber chu nang engei ruk ve ti hiani a pusang vela chuan khabriat apai pontirin an soithin vai thil ruk chu ruk ruwa anin ngai mi alo hemi tum hian keipo chuan ser thlumpum khat hi karu ve a vai dor kai fa pa chuan dar thlanga tangin min lo hu kiau maya apa hne na soya apa chuan min han autor tur maya ma se mi pui kan tam ema khotlang chila khunlai tak khania
mi pui kara ka thawru zawa min han chek tak tak mai chu ka wa han hlau tak em a hmu zo lo wangin min beng ta em lova chuta china chuan tun thlengin engma ka rungam talwani he ka thil ti sual chunga hian kalom ta phian a sin khobon tlang huai ziak tu ranga si phir pukoya vaireng te om thin sangka zakwa somli pariata ka komna chuan he thu hi min hril khobon tlang hi silchar mar chak manipuram ribula ania atlang hi alianin asang te chiam lova atlang bul hnai dewa chuan len chung kho chung hnam ho khuwa a oma man lai chuan kan pile pu te point tlang te si te fang far te thinglu bul te huai nei nan thria a an hlawa anin thoi thina ni rili pui khi mi thi tharau koi puya an ngai bok thina heti hun level hian kho chung len chung hnam ho hi khobon tlanga hian anin thoi thina chole sale thai thar te kengin an kal thina vai pui thiam pakhatin alo hria a khobon tlang huaya changin a omta a anin thoina chole sa te chu ein khobon tlang puka chengin a in siam mak vela lo om tak korpo halovin a che vela kho chung ho hian an hlavin ti lung oi tumin an tlon ta thina ni tlani tlak don hian tlanga chuan au roi thina chu auri an hriat chuan chu tlang huai chuan chole sa amamo ni chu ti in an ran nei chun talin chole sa petur chuan mi pahnih pathum anin tira an da na hmuna chuan an handa a an hon santa a chu tlang huai chuan tuma anom to lo ti a hriatin chuan thil da chu a eta a apuarin a thau mum ku maya an tlon lom lo chuan mi pui nan tua rang ti an hlawa an ale kel an tal ta de ureng maya chu silchar bur sapin alo hreta a anin thoina sale cho ai zo veka an tia bor sap chuan khobon tlangin huai anei lawang ane ni po in chu tiangin chole sa ai lawang fin fi angai ni chu ti in khobon tlang lon tur chuan sipai panga hruain an kalta a mizo sipai pahni an til ve a tlang chungun taka enin an thil hlanna in thoina hmuna tang chuan a hnuan chui tanta a ramsa hlau om tak sakemo savomemo ani ringin silai kengin kap mai thaya in ral ringin an chui zela khampu ka chuan an chui lutta a puk chwa thukin a thim rui maya kan ho tu pa chuan ma hruaya puk to pa chuan vai pui thiam pa chu alo mu pathur mai mi hring po ang lo khopin a hreu ru maya kan man ta a kan hling fela kan kai chuak ta a silchar zela kan da a chumi hnuwa silet zela kan da le a ladam tak mo hriat zui ani talo chuta tang chuan khobon tlang huai ti soi a om talo na thap kung eng ka hmu ziak tu than zawa sai chal mop kum sang ni january tha khan kan khuwa sai chala tanga sai tol kal kong lama karam kala kalo hong tlai dewa khuwa tanga kem thumvel ka thlenin ni atlatamaya ma se ka man mo chuang lo muang changin ka kal zela kong puya ni wangin khothima kalpo a hre om lova ma se thamang lai ania wangin daibul reserve ka thlen chuan ngo chung ani de wangin athim hle maya engka nei lova kong om zero ka hrachianga vanwar zonga en pa in ka kal zela chutia lungko le hnim mu thei lova thim jinga in chui pa de uzela ka kal lai chuan kabul mai kong thang metar thum vel chawala na thap kung zopa soidana khan chuk rual ti ang hi a kong bula tanga fitli vel sei hi kote khonwar sel thum tui thara chun ang hian aron eng phut maya ka hnunga mi an lo kala an chune mokatia ka ding chota ka le hoi wata tuma an lo kal lova athim veka kong chakka en le wata athim vek boxia eng chu ka thirin ka en le wata chu eng chuan asile avela engma atilang chung lova thing hlimin a hlia eng po engma om lova
ama chu a eng hle ringot mai ani chu enga tanga lang theya ka hmu dan chuan sa khem hlui to tak le la thar deute akor ni na thel na te alanga tin akung hrul ding lama chuan atuai tiang tiat vel hian ngengin a le lam chu sa chumna tanga a hruin hi wai khap sa chumna tanga a hruin hi wai khap chen vel tur le akung velam hrula chu ai lian deu a hong sa chum kim lovin a khai a hna po rosen thap to hi in khain ka hmu boka chung lai bak chu a chung lam le a sir lam po a thim veka engma ka hmu thei chuang lo chutia maktia ka thlireng lai chuan petromax eng kan han off a thim riai ri ang hian a thim tariai ri ya engma a hmu thei talwa karil ruin a mak mange ti in thim jinga chuan ka kal le tamaya a en reilam hi second som thuma tanga somli karvel ani mai thei makkati dewa wangin atuk chhuna kawa en le ngata zanlama ka hmuang chia khan sa khem le sa chumte a hna rowin khai le pil waite chu alawm thlap maya zana kha chuan launa ka nei si lova ka hlau deuh nge ni ka trim uaya ka hmul thi ading sung mai chu thing chu tuna chuan a thi to a ma se abul chor chu center fresh bur tiat vel ve tur hi ala om sakei chim om ka hole ka pa hovin ziak tu zelal du la sailo president MOP East Lungdar area kumsang ka zakwa somnga pakwa mau tama sazuin bu ase kum khan mol cheng khuwa kanum laya ka ton hriat kan soive te ang kan matric exam zo chol lain warvalui kaba kan nei le thlama kanaute ke hol le sai hrang anen kan riaka jing le tlaya bong kan chhor thina zat khat chu luya len kan den pa in chengkol kan khora atuk lama me tan chengkol le sanga chu chumin kan mut san maya kan mu hil tran don tia chuan thomrap thak fu mai kan hreta peka tomir tha aniya khuwa dur khuba amit thonangin athima ruamal lian puin atla phuara thli ari vukin real room ari rui boka rewe dang anom lo wangin a khol thak fu mai thon thuwa lal ruanga tu te zinga pakhatin khuadur phut se bokbon tiatin ruamal tla phuar se lal ruanga khan chang han tum rai mai sela a hlo om mange ati thu te kan thra chuak rum mai kan som velem lovin kan thlam lampanin sakei a local ti hai ro lovin kei pui o ngei mai chuan min han rum khum ta hum maya hol chuan chui hriaim sakei ni lom ni a han ti sara ka chau ema wangin tho ngai sak lem lovin ani yang ma se hlatak ani lom ni ka ti maya ani chuan a hlalo nai te ani i thawang kan bong te siange atia thovin kan auta chula thlam we bong bula chuan mei chemin kan rita luta sakei po chuan thom nei zui tabik lovin kan mut san tamaya atuka kan han en chian chuan en lai chuni se ka phang nge tura hnaya sakei nu chu alom kiau kwawa keini no pangta chuan azan le lama po riale kan tuma ma se kan ripa le langa fe chuan min hawa ina e mai inna no pangani sapuin mia bein rianon le hi upa tenan phal ngai lo hong ve nga ro u menon ti awangin kan hong ve ta zoka kapa hovin hemi hnu dewa hian holanen kan riak dun le a midang le langa fe hongin ral khata sakei ha hum an ri a keini omna chu lui kam mani wangin kan hreve theilo alo ni a kapa kha kan contract na overseerin abil dona wangin ina a oma sakei chuan minti boile ngei kha arina wangin azana local adu thu overseer chu a hrila ani chuan ingai that lo chuan lowa chuan zukal mai ro atia kapa chu arngol tung khuan hun lai thutmuan hun vela a local ta a hemi zana po hian keini u naw chu luya len dengin chome kan zong le a
kan mut ma devin kapa chuan thlam arun thlenga a local chante a han soya silai dang pakhat arun kenga keini khan kan silai pa ngai kapa in sakei som lai akana kha kan ria puisa a khuwa chu athiang hle a thabial hek tran tir tung solde urut vomlu anti chu a eng ruai maya luidunga po sukchen zeta sang ani to a kan som lem lo bokin sakei chi mom zet mai chu hiangzol tlang lama tangin kan thlam panin alo huk thale tarum rum mai kapa khan sakei thlek mang le rilru tur kha alo suang to fu hle in ka thina kan bong kha aron se kan rena wangin kapa chuan akal bo dai a hlau si a ti dan dang angai to ta a kan lo mong sakhana tangin bung khoi muala mol cheng ramakai atum ni in ringa holanen lo mong lam sakhana chang turin an chuak ta a sakei chu a chuk mai lo chuan thamai turin min tir tariap mai le sakei chu akha tokin a rum na nga ya a rum ngul reng mai sia pa ber thu chu nial ngam ni su hola saza pho thama kan daro chu vori in silai hum bokin ka thok ta a ma se an chan lo na la ya kalin bung huai tlanga a chawa kan mut san ta a chumi zana chuan hladeu hleka tangin voi ni emo aron hu ka ngoi rengin kan lo chang ta a ma se sapui khan za angai ni ange are hlen ta a kapa sai nu na sai lo khan sangka zakwal somriat pahnia min boral sana a hovin zetial lung lian kan chhaina rama keima chawa ka kalni chuan lung aleng du hle a mituinen kapa chuka awa kapa parang chul kanun khware changjota ka ti hiala sin